ole thon thu tran main zo na hlimom kan ti lenga kan ti lo na rei to boka a chana hi thon thu to pa karon danga a top thlengin mi lo ngai thak sak do nia chuanin zo na chu engti kha hian nge ni som ni pariat a ti hinia chuanin answer kha a topa karon da do na ni pui bung sarina ziak tu engte fanai pidali chuan boi hetir ngot chu diklo kumin christmas se hanliam se aizol lama puan thuite hanzir la thang iron ho huna helama tho tur te potam dona eril rotot lutuk ti zianan pona thashim shim tin pui chu aizol lama tur chuan thu aron taringota ruati ngai dan chi ponia tin ruati po chuan aizol lama puan thui zir chu tum ve boka sarkar bultomin thingtlang nula te tan puan thui zir na tlom jok kum khat chunga tan an buat saidona ruati chuan chu hun chu bo pela tum lo leya pui po chu kalve tura them turin anu dali alo washil diam to hilonia pui chuan anu kal san chu she viawa ma se mundanga boruak ran handon chu ama moina in sia aril rula siam fel chi lona kalve chu atum rudewa zara le kimi chu omdun chot tanana na chu innele ingei na chin depo an nei ve towa kimi dulla alang ve tan to view boka aizol lama in check up tura kalantuma anaw nei hun trep to bok nen kimi chu apang chang ro leya achung te line duat thei to pin an duat bok se christmas roi cheni nia puile michael chu an kauran mas man na in lampan chuan scooter chuan an kala zara le kimi po hanon in phul phei ve bok zara scootera dul ko lua kimi ahan chuang chu puiril ru chu na thar hlea zara ne na an suang to na an nun hluita chu amitla aron thar wai waya chung kodina scootera kholai fandunte an fa school kal thate hunina liam pui to an mangai na kha chuan an hlim dunin chung an suang to na te chu atak ang mai nan ngai man khania ma se mumang ang lekin atham ral ta si pui chuan alo thlir wanga michael chuan pui ko chu wanin I hun liam to chu ngai to let to su I malam hun thlirin in ti chak jok te nun hlui wanga nguya in dom kun ai chuan malam huna beiseina wangin nuin in dom ton jok te ang kamangai che ati thop sata pui chuan ngai saklem lo takin tiro so zai ho pon chuak khom tran choya nai niang tin athu sai beng khon lo tak chuan a phai pui taria zara tenu pa po chu ron chukin an scooter chun da tha zai khom na in lam chu an pan dun veta zara chuan pui chu a murenga ma se mulo ang tak chuan omin pui cha zia chu ain le zeu thin michael po chu a thik ru hle nge ya ma se ti thei nei to si lo ral khata tanga lo thik ngot mai lo chu christmas roi the zawa nula le tlangwal te thei hai tlanga lengin an khom thapa a then an ngai zong tenen classic ni engdul rai noya chuan an hlim tak zet a then in korea len a then la lo in fop tok la bolo michael le pui po chuan scooter heng chuan tlai ni tatur chu an clear duna pui chuan classic te film tho seng te boruak vatver mai te hian ani khamin riat chuatira apang lum thar te akut lumin kakut a han hom lum wang te kha kangai ani min hrethiam te in pui chu michael bula chuan a trap tangota michael chuan lo ko in pui ani ne na in thon thu lo zia dun to chu thei ngil turin katidon lo che ma se thon thu hlui chiara a top dan tur riat vek to chiar non fo ai chuan thon thu thar zia le hitung jok teang top na hlim a her chuak mai the sin atia pui chuan mangai na hian top na hlim ngai lo mangai na top na chun chu mitui le nat na chuani chu wangin mangai nei le hi ka du to lo ni min hrethiam ro ka thian ni reng jok ro in thian that na chu a to ve ngai si lawa ti in michael dara chuan a bei hle ya tlani herliam tur eng suar chu thlirin chu ni chu an thla liam ta ani then khatana kum hlim em then khatana kan dei mai cha kum khopa kum shom then khatana hriat teng tlak then khatan la thei ngil wang cha kum tak chu kum chu aliam veta pui le ruati po aizol lama pon thui zir to chuan an chuak ve don ta puzinga gypsy chuan zo chuan khothleng kaltumin ta chuan mst bus chan an tum ani
puzi nga chu ma taka kot chua lom to in pui le ro ti chu man mo takin an tlana pui chuan ka hril lok veki ti mo katia ti in a hau phei bor bora ro ti chuan o akal don ti ka chiang thawa ka hril lok talo mai lom tho kan hei ka ring bik leinem ti in an tlan dor dora kot chuan wa thleng chu gypsy chu alo tlan don chia ro ti chu aw lar larin puzi nga chu ding le data tholop phlop chuan an wa thleng ta puin motora va en chia chu a phudeu zoka ma se a ngai chuan le ngal vatin enga ma ngai lo ang mai chuan a le ngala zara chuan khoi in bung ro kha kalo da puyang cheu alo ti thum deuh chara kimi chuan alo mel rum hle zara le puyero anom ngaya omin in mel riat satli ang main an thil ti lai an ti mop mopa roti le kimi chuan an danglam mi lo chu makan te jok hial ma se pon lam danglam lo ma se chung rilero arum vong vong thung si ain da fel nu chuan zo chuan kholam pan chuan an chuak ngala konga puzi nga chuan fiam thu thoin an nui dar dara kimi chu zarang heng chuan athurana pui chuan ngai sak lo tung vi ma se a thaingang thin lo arukin avamel le zo zela chu khokar kong toy ten thin chu chumi jing kar chuan a thui tak zetani zo chuan an thlenga MST bus chu loading toin an lo in lot meka pui le ruati chuan an hnung lam chu ngalin zara ta chu a hmalama an chuang ve thunga kong klon chuan pui chuan zara chu ngai tu ma se amit meng le chazia vel chuan ngai sak lo thai ang berin a khosa thung chutiang bokin zara po kimi chuan intinei tu takin zara chu a ngeng chi renga chu pui tan chuan mu hrem takani aizolan luta ruati chung te ina bok in ngat lein chuta tang chuan class kalria muang changa in lo tor zon antuma zara te no pa po a thian pa te na chuan thlengin an thlen na chu zara college kallaya a thian pa thin te in ani an lo khosa thei to hle ya a thian pa ro po chu tun thlengin lo la tlangwa senior dik takani to zara chuan a han fiam ve le chhonga rawa chuan sum don na kalpuin wholesale dor lian takanaya a hnuaya thokte po anom nual mai khopui mi ti taka a fai venga mel thatak ti han soi tur ni chi alo ma se tlangwal wantla tak chuni anin hnuai online takania zara te cham rayan tum dewa wang chuan anin hnuai chu ti fain ta chuan aria tira anin lama ai rong chu an bol vek thunga pui te thian dun po chuan pon thui chu zir tanin zir lai sum sari don anoma pui le ro te chuan thiam tak tak tuma zir an ni wangin an tang hle ngeng he ni khat chu vai va ko na hian in lu tur te takte om thu chu wang lai ni an chiar fuwa rang takin an zuken wata cheng janga man hi ania in thawak ni lo ma se pui le ro te chuan kum khat vel lek om nan chuan atok le in an ria kar to pen son tur chuan anin rema zara le kimi po in entirin an nau te po ri sel viwa zara chuan om mai aya tin a thian pa chu dor lama apui thina ni khat chu bungrua thingtlang laman thon dona wangin dora thok ho chu an kodama an chho deuh veka darsari velpon an la zo lo wang chuan zara chuan rowan hena lova khomai turin atia she viau ma se anu le pa ni lain khoma anin khom dona wangin kimi ama cho om chu angai to sia a thian pa ho tura ti lain zanin na te chu ka han tlai ve zo ka nge ti in atang tlat sia she tak chuan a ho santa a kar chu tinungin anin lampan chuan atlan phei wanga chome tur le ai tur engilo vel te chu alai koi ngala in ava thleng chu alo re thria pa anu le pa chu biakin lama ankal to ni ringin anin hnuaya chuan a chuk le wata kimitana ahon apple le grape vel chu a khai tha ina zuk lu che chu kimi chuan ivaron hotla ve i thian pa po hi mi kholinia hetiang main chormai ti in batu matang chuan towel ching te veng hian aron chuaka rawalam chula ron hoi mi lo rawa chu khu kherin kimi chuan alangai sak chuang lo hetiang ani don chuan ka u te na thleng mayang ti in a ang le chia rawa wa mu chu a lai hle a towel nen cho hom ti po ngai tu lo chuan a ding ngoi renga adul chu lian lutuk alani lawa alang chiang to viau thung amal te chu raya ngai emoni tun ma zonga in amu mam hat maya anau su mai boxi anu te bula chu a kola mai sia towel chuan a om zona chuan tu ma se anu te moina chu a hlia zo lo amala khu chin a towel la a ching si
rawa chuan alo en vong amita lain amoy ti tak zetani angai tu na athunun man lo lek kimila athu soya wanga in chir chuan adingoi reng mai si nakin dewa chuan rawa chuan kimi iwa moi ve ati chuak lola kimi chuan aum dan chu hriain room lama chuan atlan lut ngal rawa chu nui sukin in pa kha ka chhorani mi lo ania homa jok tura ka ti point adu lo tlata ati gui ya kimi chu then chakin oi urau ka ti pal lutuk tun lai chu ka thin chelutuk hi an na tur hi ka zong reng mai ni atia room atang chu na ron chuaka asam sampurim nam wang te chu rawa chuan hi pin kimi samhu niam te chu moyatin mel tha te zual mema thotlenga chuan pothuin nai taka chuan a ena a muinau chek mai chu a thlir wonga kimi chuan urau mintilai don ania min ven du ve atia rawa chuan thianpa chu taran hulama awan nei hle mai ti in a han fiama kimi chuan nui sakin alano panglu tuke o ti in nui sak chuan a han fiam leta kimin le lam hoi dewa chana wang chuan in thiam lo dewin so ye pul eitur karon hon sak chea in palo ho vele choin ron aidonia ilo in son chuak puyange ka phal lo na sania ti in anui saka kimi chu zawangin asen appa chungte hlei chu rawa chuan mu no ma ti in ama chu engtina mo tak hian a zaw thau thlata a thian pa nu pui ni lo ngat se zong rai por lai aswal du nge yang pona chuak chia chu a tho hala a mai hoi papin anin lam apan chawle ta kimi chu aril ru ha le a chu tianga en chiang masalawa lo ang chiam mai chu poyatia rawa mu le chu en thlasung le zara ron ho ma chuan in ngai tu wangin rawana en dan khama ka ti mema amit meng de sor mai te kha a hre thiam lawa a hlau thong ru hiala dariat vel chuan zara chu ron ho in a chaw ve hle a kimila chuan tlai lama thil ton chu lo hril zungin zara chu nuya zaru hle ma se anui ve chuan kimi chu a thin rim don ti hre chiang sia a in sum shama kimi nuam lo ti mel chu muthiam vatin a haulutuk enga ma ngai zui lawang tin a soyang khana chhor ka ni lo boka ho turin min tirenga keima jok karon ho du lo ni kha chuwang chuan atanin thlasun na tur om lo nangpo irai thin chiat lai nia a hre thiam mang che tero choi tur chuan han chawang atia anin zui chho nak naka kimi chu in thlasung lo ang chuan lantung viak ma se zandang ang chu ani tamia lo an pathuma chon ke lai chuan an nui chuak ta hak loma kimi chu asen tran mai zara chuan zanin tlai chu in vain vin na saom ve atia rawala chuan kha nai thole chuan chu angal mai atumania nupui nangma ngai tu deuh tuina ya iwan nei ngot mai amang che himin lo zon vete atia anui kara zara chuan kape mai don chenge ni izong thiam ve mangsi lawa ti in ngai sak mang lo chuan asoi liam meya rawa chuan kimi en pa ti tak mel zet chuan apoi chuang me lo atia kimi chu alai me hle zara chuan kanu hi chu ka chuang ania ti in chu bar chun jam mol mola kimi po chu zalo tak chuan anui ve suka zanria anei kham nu chuan zara chu zukin bualin kimi le rawa chuan tv an enduna maktak main zandang ang lo takin anin za rutlata rawa chuan kimi chu a hmu tira ainang khana en tatlat lo a mel chu tha ti thar ema kimi chuan rawa dan chu makatia a hlau ru hle nge rawa chu kimi thutna chuan va thu vein min langem avati suwa kimi chuan isak pa hian ngeye alo ti fiam ve maya rawa chu tol nain kimi kotavon pa chuan nichina in bo zo kha chui du om tak zatani ka thian pa nu pui chu ni lola ti pa chuan amit kawasan zewa kimi chuan urau engei om zia hi ka hlau deuh chenia tile akut lak son chu ruala rawa chuan min hlau su mi pa hian mai an nei thina mai chia hian he tiang deuh hian pasal pani hi nei theiula thulo zo ka tan po ka hre mi lo an tile shama kimi chu nui karin ani chuan kan chia hlo lo tang mai la karai che pai lo hian tir tur ka du thei te nia ti in a chang ve ta rawa chuan ka hre chuang lo ka hmu reng thei don cha chuan thu tak zet hian a han tia kimi chu ngoi wangin rawa chu mi ta tak chuan a han ena uro I ho saro puisi nupui thei nei ve to ta che ati ta daya
rawala angai tuana kal sual laklo thlat to nang anga dum te chu moila kan nei ve mana atong pa chuan a muya pet fan fana kimi kut no tak mai chu wanin ain rin lo lai chuan a kut chu a fo sak zewa kimi chuan ranglu tukin a kut chu ala thlangal urau itimama tin avin deuh thaka rawa chuan katipal tin en thashun mel takin a thuwa an ngoi dun wangwanga kimi chuan minzuk thate helai pon bal phi in dalawa ka hlau atia anui se ya rawa chuan katipal lutukanio atile rama kimi chuan a haulutuk khang mai mai a ai thui thleng lo se ni mai atia anui liam maya rawa chuan kimi omdana tang chuan a holutuk lo ti hre thiama klem chuan ain thashun po azia deuh an varanda an chuaka step an chuka athim chinan thlan chuan kimi chuan rawa kut chu wana helai lai thi siam thateu ka hlawania pangchang tak chuan atia rawa chuan te reng mai ma se ka kuti von phana te ni sia ka vo phal don nge ni ati fiam le rama kimi chuan zoi sapian a enga po ka vuana ngani mailom ti in a han uang zui zata anin noi varanda chu thlengin a eng to boka an kut chu anin thla tona kimi chu phain raw po anin lampan chuan a chhove ngala aizolan omna po karni don anita puita thian dun po in son to in an puan thrizir puita chuan an puya in tharlom na choi khom te an rot nge nge an bung ruale mamo sang sang lama vaiwa kon bazara an boy mek lai chuan field bula tang hian tlangwal pakhat ha mel zat hian aron chho nak naka bazar bula vai mem ro chu lain ading data ruati chuan ehe uzual nang mailo ati chula zola chuan a hre mailo athim deuh boxi ven nai deuin puile ruati a mu chu lom ve hle a ehe nangni pani chuin dam mo tin avapan naya an hanin chibaya chanchin ta chu an soi zung zunga vaiwa kona chuan mi in hnuai luain alo om ve tho hilonia bungrua vel chu lampuin anin thleng chu a thla ngala zola chuan puile zara chanchin engmala hre heklo in pa khoi ange om ve lo emni ati ha an bungrua chu chuata chuan a ngat chara tui chu a in ngal khol khola pui chu ngoi wang wangin zara minga han hrele chu a thinlung a chedot ani ber ruati chuan a thian nu chu veng thong ti hriat tak hian a en ha a zola la chuan a soi sual ti hreloin a mai ni ron kalsanem ni a ler ve sia ven film kurangai nia engma hril lo khan ka kalsana ka ngai ngot mai alati ta deuh dewa ruati chu loin rol watin uzual anin nei lo uzara khan sona lo thlaka kimbukinen anin nei tani kha ati supa pui mel chu trau ho tur khodur ronin tham ang main adur khoya a mel chu angui ngeya zola chuan chanchina han hria chu ain thiam lo hle mai pui kati pal kalo tong sual palani mo tein a chek lak laka pui chu zalo ti hriat taka noi loi sakin a holutuk ma se a ming hi hriat ka du to lawani uzual ron leng fo ro kan khwa har thaite mai nia tein thudang an soi pui ta daya ni liam hretin zara te po karle lam chuan ho an tum towa an ho don nai awang chuan a thian pa pui chu than he mangai so sawa kimi point in social na nei lem lo bok nen an kholam pan wat wat chu du to ni rawala raipur zuna a waitat mai si angai to na chu kimi chuan aluat lata a thian pa laka chuan ril ru thalote a puta hiala a hanin ngai to chen ro chuan ain demin ain ten ngoi ngoya ma se a thin lunga du nom chu a thunun thai ngot si lo ni nikhat chu kimi inom ning chuan rawanu bazar chu zui ve a rawanu chu an pat office a kalangai le thut si wangin kimi chu ama ho ngam le ngam lo azota kimi in thlasung chuan a ho ngam thu le a poilo thuina lo chang liam maya ma se anin ho kong chu a hrebel lo hle maya taxi la chu awang phian le ngala a bo chu ni deuh der mai a rai por bok nen a han kal kol vel chu a chaw hle maya mi han zo mai la hre si ati ngai na hre lo chu a thu ta tapa nakina chuan rawale vai muthia chu anonin zui dun hlol maya kimin rawa muchia chu alom lutuk abana wakai chota dor pakhata thilan wada chunin vai pa chu ama andor lama han chhomai tur chuan atia kimi chuan abaudan zong zong chu rila a mela chuan amang ang ti hriat tak zet rawa chu ngoi wang wangin kanu po hi ati ang lo lutuk mai nangpo taxi lak mai tur chelom atia a hau deuh khar khara
kimi chu ngoi renga rawa chuan tiro ka zuk thlang che ti in a hruai hoa ho konga chuan anin kai dun nak naka rawa chu noi sukin nupa kanang viu lo mo ni zok dei la tiro a han ti sapa kimi chu noi sen senin nia vain chu inupui ka ni mai ka mu che ka lom zia kha ti le adara bai zo chu ruala kongan chuak chawa taxi chu lain rawa chuan ka kalsan mai don che atia kimi chuan in thleng lo chuang vela ati lata wang chuan azui ho tangota inan thlenga kimi chuan in phel thol ka momo alum lutuk tin a korlum hak chu a phela anhoya chuan korpan te hi ha rawa chuan mitlek lek hian alo thlira kimi chu noi sakin moi min vati ong ve echil thifar donania e thian pa nu pui ka ni hio ti in anui kar kara rawa chu noi sak pa chuan ka thian pa wa nei zia hi ka ot ngot mai ati ta thlota kimi chuan kaya he thai mu nem don nen ti pa chuan a next sala bathroom lampana akal tur chu rawa chuan potting in ain thunun man lo kimi moya chuan a fop ta chota kimi chu hoi son zokin rawa maya chuan a beng thuaya ole khati zong kha bung sari na chulo ni re ri se lo nga thatu zong zong te chunga kaloma chuanin like le comment kha min lo ti sak le tha turin ka som cheuni chuan in pe chuan in lo share le donia chuanin atira zo na chan na kha chu khatina a om vek ani ngai thatu zong zong te chunga kalome